An lalpa hrang hle meuh pawh hetiang rengin a la nui ngai lo ve, ti turin a nui chhuak kur kur ta mai a. Chalhrum hlepa lah chuti tho, a chaw bar lai chawl meuhin kun ngal chungin a nui ri ve hak hak mai a. Ralthanga erawhin a saruh khel lai ngai chu lungawi zetin a la khel ri bep bep mai a. Anni ho nui khek tuar tuar hian a hun hman lai pawimawh zet mai hi a chim buai pha chuang eih lo a ni. An duh tawk mai a an han ei hnua an thawh zawh diak pawh chuan pasal tha ral thang nge nge a hmawr bawk ngei tumin a la thu thluang duai mai a. Lalpa Hranghleih leh a kawite ram vak ropui zia hi thangthar zel te tan pawh sawi zui zel atana inrochhiah loh phal chi rual a ni ta lo a ni. Zanriah bar hun hma hret a ni a, Khingtlang khawlungdawhah pawh pasal tha rual 20 ai mah a tam te chuan an lalpa hrang hle hovin awmhmun an rawn khuar map map mai a. Chutah rei an awm hma chuan lalpa hrang hle ngei chuan zuk chal hla do a han cham vang vang a, chumi hnuah a silai chu van lam hawiin a han kap puak dap a. Chu veleh khawnu nau leh nula tlangval te, a then phei chu tar lam tawh tak te leh naupang rual te chu tualah an rawn tlan chhuak ruih ruih a. Lalpa zuk chal kah lu zar duai mai an rawn hmu zet hi zawng an hlim lawmna a sosang tih loh rual a ni ta lo. Mi hrangval rual sa ropui zet lu rawn hawntu te lah an phur lutuk chu an zuang lo chauh hi a ni mai a. An saphurhna bawm rang lo chhawk tawk lah bo lo. Lalmual pana salu zawn chunga an han tleh thlak hul hul lai te chuan tu pawh mai chu an hlim em em vek mai a. Chutih lai chuan Lalnu Dartleipui leh Parchhingpui te pawh Lal in atang chuan an rawn tlan chhuak ve var a. Anni pahnih han ding dun zet hi zawng tlangval ho te mit titlaitu an ni chiang leh kher mai. Lal in luh ka pui a ding, Lalnu Dartleipui puan bih chu Tlifim chuan a chhem fuh ta deuh nge ni? A malte bil mat mai leh var har mai rawn lang keu paw phek mai chuan tlangval hote mit chu a la zual em em mai a. Lalnu erawh hi chuan a pasal Lalpa Hranghleia pian nalh zet leh a palen ang anga hmaifangpa hrek hrawk mawlh loh chu ngaihsak dang a nei lo nge ni? Hetia a pasal duh tak a lo en tui luatah hian a malte mum bil taih mai lo lang ta zauh pawh hi a hre chang tlat lo. Parchhingpui lahin a mawng bawr vawng bil taih mai. A puan bihin a tuam mar tang mai chu en uluk tu an tam tih hre hlek lo chuan Chalbura rawn kal thla thauh thauh mai chu a lo en ngawih ngawih mai a. Tunah lah a pasal Chalbura chi ngei chu a pai keu ve mek tawh bawk nen, a pasal Chalbura hi a thlahlel ngawih ngawih tih hi a hmelah chuan a lang hial mai a. Chutih lai chuan pasal tha Ralthanga duat lai Pikawlthangi pawh veng mawng lam atangin an fapa kaiin a rawn phe chho ve hlak hlak mai a. Ani a rawn thlen meuh hi chuan pasal tha Ralthanga nuam ti chu a za nghal chung mai a. Chutah an nu hmuh laia chet nalh tum zet chuan a han zuang vei tho tho va. Hetia a han zuan pah hian hetiang hian zukchal chu kan han veh kual kha zawng mi hrangval kan tuan a tha teh e tih pahin a silai chuan kawmkar vel tin pah chuan a han veh kual vel thul. Hetia an zukchal kah dan nun chan a han zir vel hi mipuite chuan lawmin an au leh ta dur dur mai a. Reilova an ni chhungkua pawh hmun khatah an han intawk khawm a. Hetia an intawhkhawm takah hi chuan pasal tha Ralthanga chuan a nupui Pikawli chu hnai fe fe ah a bih deuh sek reng tawh mai a. Chutia an pa in a han dir vei ut ut thin lai chuan Pikawli erawh a zak ve thin hle a. Mahse heti a zah hle lai hian Ralthanga pui rauh chuan a dir uar sauh sauh zawk a. Chutah meuh zawng anni nupa lo hmu fuh tlangval thenkhat te chuan an pasal tha Ralthanga che dan chu an lo lawm leh em em tawh mai a. Heti an pasal tha zeize danglam tak avanga an nui ruk hle lai hian Zukchal Kihreu pawhin an Lalpa luhkapui chu a kai ta a. Chutah Lalpa Hranghlenu Pi Chawngi chuan Haitea tui suakin Zukchal lu chu tui chuan phuhin a han thian hmasa te te a. Chu mi hnu chuan inchhung lamah an zawn lut ta ruau ruau mai a ni. Zan lama Salulawm Mualki leh Pa ho te rawn lawi khawm leh lai chuan Ralthanga ngei chuan meng phelh phung tawh chung chuan a zu bel chang tawh ber mai ngei chu a rawn pu lut ta ngei a. Heta a lo tiam tawh ang taka a zu belpui nen a rawn thawh takah hi chuan Lalpa Hranghle pawh a nui suk suk mai a. Rei lova zuk chal lusa te chu chhuat laiah hnahthial phah chungah an han thet a, hetah meuh hi zawng an hlim lawmna chu a vawr tawp tak meuh tawh a. Chutah Ralthanga rui phur chuan Lalpa Hranghle chu a dul kiar huar tawh zut chung chuan, Lalpa, i lal lai kan chenna nikhua hi bul tan phatna in a zir deuh nge ni? Kan hlim kan lawmna hian kan lungngaih hun a khuh bo teh kel e ka ti. Nang tluka lal zawng te zinga lal tha va awm suh, kan khiang tlang khawpar vul lai hi chuai ngai mawlh suh se, tih leh zupui thal chu a han rual a. Lalpa Hranghle chuan khik suk pahin a rawn thlek vut a, Nang meuh hi zawng ka pu khua a ta, ka lalna min dawm tur khiang tlang thlenga min zuitu i nihna ngawt pawh hi ka tan lawmna sawi sen loh a ni hawt e. I hova ral kan nawr lai te kha ka han ngaihtuah let hian hming i chherna a kal tluang ta zel hi zawng khuanu maltin sawmna a ni ngei e. Khawnge tlangaupa han che teh khai. Ka pasal tha leh mual kil te hrawk hi a awl tur a ni lo. Ka zupui bel ngei kha han chawi thla ve leh teh khai a han ti leh ta a. Kil khatah Parchhingpui leh Lalnu Dartleipui te pawh an ti ti dun sep sep a. An sirah Chalbura pawh a u fate chhaih pahin a thu khi var var reng mai a. Mahse Chalbura hian zu lem khat pawh a lem duh hauh lova, hei hi a u Lalpa Hranghlei a zah vang a ni tih lah a lang reng mai a. Chalbura hian a u hi a zah em avangin a hmuhah hian zupui hi a la in ve tak tak ngai lova, he a mize duhawm zet hi Lalpa Hranghlei pawhin a hmuh hmaih ngai hauh lo a ni. Reilovah Lalpa Hranghle chuan Pasalṭha Ralthanga te zukchal hualna a kal ve pa hote chu a han tawk kual a. Hetia a han tawk kual den den hnu hian Pasalṭha Ralthanga mawlh mai hi Lal in a rawn kai hmain a lem hmasa teh sek bawk nen a rui ta lutuk chu a hmui ham ri thlurh thlurh chung chuan a bu luk luk tawh mai a. Mahse heti khawpa a kai tawh chung pawh hian fiamthu nen a ruih apianga a chin than dan zeta a beksam a han tuai vut vut tawh chinah pawh chuan a la keh hui thei reng mai a. Chutah Lalpa seki tawk khat liam zawih zawih mai chu a han dut leh khulh khulh a. Heta tanga a rawn hawi chhuak leh meuh hi zawng a mitmeng fiah kuk mai kha a phelh phung tawh mai a. Lalpa Hranghlei meuh pawh a rui ve hle tawh a, mualkil te pawh an rui lutuk chu an sehchilh nak tawh hlawm a. Chutah Ralthang a rawn dak chhuak chuan chhuat laia zuk chal lusa hnahthiala an khawrh la khu vat vat reng chu a han ban zauh va. Heti a han ban hnua Hranglian lenglawng a han hmawm hmui hmaih lai hian eng chu nge a ngaihtuah tak ni tih turin a men ta deuh ṭuau mai a. Chutah muang changin a han ṭhial nuau nuau va, Pasalṭha Ralthanga lungleng hi a rawn ṭap chhuak ta mai a. Chu veleh Lalpa Hranghlei leh Mualkilte chuan an Pasalṭha Ralthanga rui lungpuam ṭap ta pur mai chu an rawn hnem sap sap a. Mahse hetia an thlem nasat poh leh hian Ralthanga ṭah chu a chhuak ta tulh tulh mai a. Chutah insut hruih pah chuan a rawn dak chhuak leh a, Lenrual thlafam chang tawh teh u, in tel lova Salulawm han chim bik hi zawng lunglen a van a duh ve maw? Kei zawng in tel lova hlim ka zuam lo, awi maw ka nu ka tap lo thei lo ve, tih leh chhuak zet maia ṭah chu a rawn rual zui leh ta a. Chutah meuh zawng Lalpa Hranghlei nuih za bawk si, insum bawk si chu thim lam hawiin a khi suk suk mai a. Heti khawpa an pasal tha Ralthanga rui sual hi a la hmuh ngai loh avangin ani Lalpa Hranghlei hi a nuih a za em em mai a. Chutia a insum hle lai chuan Ralthanga chu a rawn tho tual tual a. Chutia a han thawh lai chuan Lal insut ban lian zet mai chu kuahin kei zawng hringmite zingah zu leh sa chenin ka awm a nuam ka puar a fan e. Mah reng reng se ka hetih lai hian thlafam chang tawh te erawh fam vang khuaah hahthi kulin hnathawkin an ha em em ang a, an dam laiin Thangchhuah pa, Thangchhuah nu ni ta lo chu kan thlai chhiah te kha an kum tluan hawp bar khawp a ni dawn si lo tih leh chhuak zeta ṭah chu a rawn rual leh ta hluam hluam mai a. Chutia a rawn ṭah uar hle lai chuan a hnap nen, a mittui nen a hmai te chu a huh zuih tawh mai a. Chutia a intal huh hle takah chuan a han ṭah uar deuh apiang chuan a hnap lah chu haite tiat tiata lianin a rawn puar leh pung pung mai ṭhin a. Mahse hetia a rui lungpuam ṭap tui em em mai hi midangte chuan an hlimpui leh ta em em a, hei hian Pasalṭha Ralthanga ropui zia a hril leh viau a ni. Chu mi tuk a han thlen meuh chuan zan lama Pasalṭha Ralthanga zuk chal lu lawm lungchhe ta chuan khua a al hneh leh hle tawh a. Mahse Pasalṭha Ralthanga hi dem chi rual va ni suh, hlafam chang tawh te ngaia ṭap a ni miau mai a. A chet dan danglam zet hian khua mipuite lung a ti leng let ta hial mai a. Anni mipuite hian an chhungte thi tawh te hming an lam thar leh sup sup hlawm reng a. Lalpa hrang hle meuh pawhin a pute te ho te, a pa thi tawh te pawh a hriat thar leh phah a. Hei hian mitthi tawh te tana thlai chhiah pawh nasa zawka dah duhna a khaw mipuite rilruah a tuh zui ta tlat mai a. Pasalṭha Ralthanga hi a lar chho ta zel hi a ni ber mai a. Tunlai tawng takin Pasalṭha Ralthanga hi Khiangtlang khaw celeb a ni ta ber mai a ni. Ni leh thla a han vei a, Lalpa Hranghleian zuk chal a kah kum an han hman liam meuh chuan Parchhingpui pawhin fapa duhawm em em mai a hring ve ta a. Pasalṭha Chalbura lawm mawlh chu a kim em em mai a. Khupala a puitling tawk ve tawh bawk nen, a unaupain ramva a kham deuh a ngaih lai hian Pasalṭha Ralthanga emaw, a pu Lalpa Hranghleite te emaw a zui nasa ṭhin hle a. Mahse Pasalṭha Khupa hian a pu Lalhranghleih leh Ralthanga te bak hi a zui duh eih lo mai a. Pasalṭha dangte hian an beisei ve ṭhin nen, ani Khupa mize danglam zet hian tiang hian Pasalṭha dang a kawp duh hauh lo mai a. Hei mai bakah a pi Parchhingpui naute hrin hma hi chuan a in pakhat zawk Lalpa Hranghleih inah chhun lam hun chu a hmang tlat ṭhin a. Zan lamah erawh a unaupa Chalbura inveng tur hian a chhuk ve leh mai zel a. Heti a kartawn chen lai hian hmun dangah erawh a peng ngai hauh lo va, heng a mizepui danglam tak mai hi a khawnawta sawi pawh a hlawh thin hle a. Mahse Pasalṭha Khupa hi mitin ngainat a hlawh tlat thung a. Khupa hian an khawmi tu pawh hi ṭhian kawmin a kawm theih vek avangin a khawnawt hian an ngaina lo phal lo hi a ni ber mai. Mahse sawi tawh ang khan Khupa hian hun bi neiin an khawmi leh ui dang te pawh a kawm mai zel a, a hun takah tiang hian a in pahnihah hian a haw nal nal mai thin a ni. Tukhat chu a tupa tur, a unaupa Chalbura fapa pian atanga ni thumnaah chuan tlai lamah Pasalṭha Ralthanga chu a rawn thaw lut hluam hluam mai a. He mini hian Khupa hian a pu Ralthanga hi a zui avangin hetia amah chauva Pasalṭha Ralthanga a rawn tlan haw ta mai hi Chalbura chuan mak a lo ti hle mai a. Pasalṭha Ralthanga chu a ha em em mai a, heti khawpa a buai deuh riau avang hian Chalbura pawh a u te inah Ralthanga chanchin hrilh hian a tlan chho zui thuai nghe nghe a. Reilovah Lalpa meuh pawh a rawn tlan thla ve vut a, heta Pasalṭha Ralthanga'n khupa chanchin a han sawi lai hian Lalpa Hranghle mang ang chu a vir ta chuk mai a. Chalbura ngei pawh a rilru a buai ve hle a. Khupa hian kawng a bo ngai loh nen tun tuma a bo ta tlat hi mak a ti em em mai a. Chutah an han ngawih deuh thap lai chuan Pasalṭha Ralthanga chu a rawn dak chhuak leh vut a. Khatia sakhi tuai ka han kah thluk lai khan Khupa hian a um liam ta ngei a. Khata a han um liam takah khan keilah Thangte atanga chhuk ta mai lo khan silai mu sawhin ka han buai leh rih a ni. Chuta ka han chhuk hnu chuan ka sawi tawng khan ka thlang lawkah chuan sakhi tuai lo let reng chu ka zuk hmu ta mai a. Hetah hian ka kahna lai a dar bakah hian khupan a chin hlumna hnu hma ngei chu a nghawngah a lo hliam nasa hle a. Marawh chu khupa ber chu ka han auh pawhin a reh zui vawng vawng mai a. Ka khatih takah kha chuan ani hian khaw lamah min hawnsan nge ni tiin ka rawn tlan haw ta ngawt a ni, a han ti leh a. Lalpa Hranghleia chuan eng em a ti lo tura ngai ilangin, Khawnge keimah ngei hian ka pasal tha chu ka han zawng anga ka thang hlanin khua a rawn haw em tih hi lo ngai chang tawh u khai tih leh a in lama tlan chhoh chu a rual ta a. Mahse Lalpa Hranghleia'n in a thleng hlawt tihah chuan hmar lam veng atangin au thawm a rawn awm a. He au thawm an hriat lai hian Pasalṭha Ralkhupa ngei chuan a pu Lalpa Hranghlei in lam chu huh hnuangin a rawn pan ta theuh theuh mai a. Lalpa Hranghlei lawm lutuk chu khupa rawn tlan mekna lamah chuan a lalpuan phe duai duai khawpa chak chuan a tlan phei ta thuak a. Heta Lalmual hmar lama an han intawk putu zet hi zawng an inhmeh bawk nen an nalh putu chung chuang e tih tur khawp hian an inhmeh hliah hliah hi a ni ringawt mai. Uiah pawh mak khawp a lian patling kawng chen dawna lian leh bakhmul chhah zet mai pasaltha ralkhupan mina zawngin an hnaih theih loh leh tawh pawh an tawh thiang mang loh. An lalnu Dartleipui chanpual bil liau liau leh a tawh atan chauva ruat an lalpa hrang hle ṭhingṭhi rup mai Dara khupan a khabe a nghat vung mai chu a hmuhnawm hle a. Lalpa Hranghlei hian khupa bakhmul buk chhup maiah hian a hmai phum meuhin a ni khupa hi a be mawlh mawlh mai a. Chutia a pu in a biakna thu leh hla chu khupa lah chuan a hre ve nge ni? A pu bek leh sam zial vel chu a nawr nuk nuk thin a. He an inpawhna ril tak hian mitinte mit chu a ti tlai tih loh rual a ni lo. Chutia an la inkuah vawng vawng lai chuan a hma lawka au thawm an hriat tak hmar lam veng pa Pu Sawikheng a ngei chu an bulah chuan a rawn ding chut a. Chutah inngaitlawm taka an lalpa chu rawn enin, E khai lalpa, pasaltha khupa lakah hian lawmthu kam thawt sen loh sawi kan ba e, a han tih lai chuan ani Pu Sawikhenga chu a hnukte lam lam chu a ulh lek lek tih a hriat hle a. Chu veleh Lalpa Hranghlei chuan khupa chu a han thlek vut a, Chu enge ni ta, Ralkhup? Mi pawi em zawng i tawk lo tih ka hre ta phawt a, mah reng reng se ka thu hriat hi min han hrilh ve teh khai, a han ti sup a. Khupa chuan a pu chu a han nawr leh nul nul a. Hetia a la nawr chuk chuk lai hian Pu Khenga chuan, Lalpa, Pasalṭha khupa hian pawi tawh thu chu sawi loh, ka chhungpui nu Piangi tui tla a chhar a ni, a rawn ti ta mai a. Chutah meuh zawng Lalpa lawm bawk si leh Makti chuan khupa chu a han thlek leh vawng vawng a. Mipui tam fe te chu an ni ho kil chuan an rawn lawi khawm ta bawk a. Chutah Pu Khenga ngei chuan a thusawi chu a rawn zawm leh a, hetah hian a pu Ralthanga sakhi khah thluk a keuh hlum thak hnuah a thlang deuh hlek a, lipui pakhata Pipiangi tui tla zal tan tawh chu a lo zuk pan a lo ni a. Khatia a ni a tlan liam daih lai khan Pasaltha Ralthanga lahin engmah hre zui lovin a lo mang ang nasa mai a. Chutia a mang ang chu a rawn tlan haw tak avangin khupa hian Pipiangi hi a rawn chhawm thleng ta zak a lo ni. Khupa chanchin danglam leh rorum zet chuan khu a deng chhuak chak hle a. He a hming chherna ropui tak hian khaw dang pawh a kai ta reng a. Kum khat leh tlema upa a vanglai hmang tan chiah khupa hi khaw dang pasal tha te hialin an rawn rim ta zauh zauh va. Mahse sawi tawh ang khan khupa hi ei tur tui hnai tak nen meuh pawh thlem mahse ani khupa hian a in pahnih bak hi a pel duh bo lo. Khaw thenkhat pasal tha te chuan a chi keu chhuah tal kan duh e. Lalpa, i ui ral khupa tan hian uipui kan rawn kai a, a no chu nangin i thlang ve dawn nia ti te hialin uipui hur lai te kaiin khiangtlang khua chu an rawn kai ta zauh zauh hlawm a. Mahse khupa hian ui la pakhat rim ngheh deuh mai a nei tlut mai a, he ui nu an khawtlak venga mi bak hi a lo kawm duh leh ta tlat lo mai a. Mihring ze dik tak pu a khawsa tlat khupa hi mi mak tih a hlawh leh ta em em mai a. Hetia khaw dang uipui tak ngial te pawh a lo kawm duh hauh lo hian awmzia pawh a nei thuk viauin a lang a ni. Chalbura fapa pawh ni sawm laia upa a lo ni ve ta a, Pasalṭha Ralthanga lah chuan a lawm luatah a chim awm leh phawk chhuahin kawi nge ka tupa hming atan chuan a pa luhlul chawiin chal tih mawh a ni teh se ka ti. A nih lova leh a pa pawi hrum hleh tam chawiin hrum zakhaia ni sela a ṭha mai awm e ti tein a zing leng rawn lut chhuak hi a nui kur kur ṭhin a. Hetia a han fiam vel lai lah hian Parchhingpui mawlh chuan a haw thei hle a, mahse huat tak taka hua a nih loh avangin a nui leh sai sai thin a. Chalbura lahin a fapa piai hlak pah chuan i pu hian i hming sak a chuh riau hi maw Taite? tih tein a fiamin a fapa chum biang mai chu a piai pah zauh zauh thin bawk a. Mahse a lai hrui a thlawn hma zawngin a hming pawh hi i phuah sak lo teh ang u. Tiin Lalpa Hranghlei ber chuan a hming sak chu a hauh ru deuh nghut mai a. Hetia an tleipui tak em avang hian Chalbura fapa duat lai hian khawpum chu a al hneh nghal hle ringawt mai a ni. Favang hun inṭan tir an kai chho leh tawh avangin khaw mipuite chu an hlim sar vek mai a, Chalbura pawh a fapain a ram vah a kham ta lo bawk nen, Sakhi leh sanghal te mai mai zawng a kap leh ta malh malh hle a. Mahse Chalbura nge nge a naupan lai ata a than lenpui a thal ngul hian a lung a len ber tlat mai a, he a thal ngul danglam leh khauh zet hi silai ai maiin a hmang rim zawk ta tlat reng a. Ram chhuahna pawh englai pawhin a ak tel zan reng a, a hranpain funpui erpui hluah ngai lo a ni bawk nen hun chawpchilh deuhah pawh a thal ngul ak hian a chhuak fo mai a. Hetia an unauva an han chet leh hle takah hi chuan Chalhrum hlepa hian ram lama thang chhuah pawh a hnaih ta hle mai a. Mahse Chalbura hian ramhnuai fa a nih lai ata sai leh tumpang hi a la kap hauh lova, Mak deuh mai chu khati taka ngawpuia khawsa nasa si khan sai leh tumpang hi a la tawng lo tlat mai a. Tumpang leh sai tih loh thangchhuah sa dang lu lah a kim that a ni tawh a. Rulngan phei chu a mei ro that tawh chin hi pathum lai a thah bakah a thangchhuah ti ropuitu tur muvan lai pawh pahnih ngawt a kap thla tawh a. Mahse sawi tawngin Chalbura hian a u rilru ang hi a pu riau mai a, Tumpang leh Sai hi a kah ngei loh chuan Thangchhuah pa a inngai lem tlat lo a ni. Lusei pasal tha te zingah khaw dang dangin Thangchhuah saser bik hi an pawm dan a inang lo tlat mai a, thenkhatin Tumpang leh Sai hi saserah an ngaih loh laiin khaw thenkhat chuan saser zingah an chhiar tel a. Khaw thenkhatin tumpang hi saserah ngai lovin thang an chhuah mai bawk a, hetia saser an pawm dan a in an mang loh avang hian khaw thenkhatte chuan sai te pawh saserah an pawm lem lo va. He ngaihdan in ang chiah lo avang hian Chalbura hian a u Lalpa Hranghlei a ngaihdan hi a tawmin thang chhuah kalh kim tur chuan sa hrang zawng zawng hi kah ngei tur a ni e a ti tlat mai zel a. He a ngaihdan hian sai leh tumpang sele te a kah hma chuan Thangchhuah pa a indah lo tih lah a hril chiang hle a. He a ngaihdan ang chiah hian a u Lalpa Hranghle pawhin tumpang leh sai a kah hma kha chuan Thangchhuah pa a inchhal duh ta hauh lo kha a ni reng a. Kha vang khan zau lah a dawh duh hauh lo va, chu mai bakah khaw thenkhat Lalten i kal a kim tawh hi maw? tia an ngaihdan an sawi pawhin Lalpa Hranghle khan a nuihsan mai zel a. Ka a ngaihdan kha tunah lah a nau Chalbura hian a rawn zawm ve leh a, Chalbura hian Sairam chhuah emaw Selekaina ngawpui luh hi a chak viau thin a ni. Tukhat chu Chalbura chuan a fapa duhawm zet mai, a u Lalpa Hranghleia'n Chalhleia tia ama hming leh a pa Chalbura hming la kawpa a sak ngei chu a chhawn chheih nui iar iar a. Chutih lai tak chuan a u Lalpa Hranghleia chu a rawn lut ta zuk a. Hetia a u meuh a rawn lut ta hi Chalbura chuan a lo be nghal var a. Parchhingpui pawh rawngbawlin buai hle mahse a rawn nui sen sen a, hetia u ber a rawn lan tawh hi chuan anni nupa hian an lo ngaihven nghal thuai zel avangin an u Lalpa Hranghle hi a inthlahrung zawk hial thin a. Mahse Parchhingpui mawlh hian u ber Lalpa Hranghle te nupa hi a zah thiam hle a, he mi tuka a rawn lut nulh pawh hi a rawngbâwl lai chawl meuhin tuibur al te a lo ṭheh sawk sawk a. Rei lova anni unau chu chhuat laiah chuan an han thu awn duai a. Heta an inkawm takah hi chuan Lalpa Hranghleia chuan eng eng emaw sawipui a duh thu a sawi ta sup a. Chalbura chuan a u Lalpa Hranghleia chu a han ngaichang ran a. Chutah Lalpa Hranghleia chu a rawn dak chhuak vut a, nizan lama mualkil rawn kai te khan khamkhuai lak an rawt ta riau mai a. Kan chhak chawng leng tlang kham chhawr dawh kara khuai kham khi a tak awm e tih thu an sawi tak kha maw? Ni tam lo liam maiah khan kan khawpa Pu Sawibela te thian dun ram vak ta khan chawnglen kham kawkrawk hnuaia kan kal laiin khawizu far chu fanghmirin an lo bawm e an ti a ni awm a. He an thu rawn hawn hian mualkilte beng hi a verh ta riau a ni awm kha maw? a han ti sup a. Chalbura chuan a u thusawi chu a ngaihven ta hle a. He tlang chhengchhe zet leh sang zet hi kha chen Khamkhuai te kai kum tluanna leh an lak fo tawhna a nih avangin Chalbura hian a phur ve hle tih loh rual a ni lo. Lalpa Hranghleia chuan a rawn thlek leh vut a, Kan val upa Taikawnga pa dam that lo a leiah kan val upa pakhat zawk Vawmthiala hi palu zo tih takah a ni ho hian pasal tha rual te nen, tlangval rual te nen kal ta ula a tha awm asin. Nikum lam khan khi kham khuai khi kan la ta lo kha a nia, kan kum chhir liam takah kha chuan buaina neuh neuh kan neih kum tluan tak siah khan khuai kan kai thei ta lo kha a nia, a han ti leh a. Hetia a u a phur tak hle ah hi chuan Chalbura chu a phur thar ve hle a, he hun khuai kham lak hun hi a la tawn ngai loh hun a nih avangin Chalbura hian a rawtna hi hlen ngei pawh a tum ve hle a. Hetia a phur thu a sawi lai hian Pasalṭha Ralthanga pawh a hrilh tawh thu te, ani phei chu a nuih phur leh hle thu te sawiin a u Lalpa Hranghleia chu a han nui leh suk a. He mi hnu hian titi dangte sawiin an inkawm zui ta zel a. Chu mi zan chuan Lalpa Hranghleia chuan pasalṭha te a ko khawm ta ngei a. Pasalṭha rual te hian Mualkil te huna hnuaiah Chawnglen kham kara khuai kham lak chu an rel ta mup mup mai a. He an thurel hi an phur tlang hle a, heta an thurelah hian Lalpa Hranghleia chuan khaw in tin atangin pakhat theuh thawh chhuah ni se tih te, Mipa awm lohna chhungkua chu awl ni se, mahse an chan tur chu chheh kim sak vek ni se tih te chu a han rawt a. Hetia fel taka an rel hnu hian he mi zan zan lai pelh rawkah hian an thu rel te chu an ṭin ta a. Hetia an han ṭin hnu hian Pasalṭha Ralthanga chuan Chalbura haw tur chu a han kiai zuk a, Naktipah meuh zawng kham sang tak takah tu lawn thei thei kan ti ang chu mawle, tih leh kik vur chunga a dara ben chu a han rual thuk a. Chutah meuh zawng Chalbura pawh a then ve leh deuh sak a. Heti an thian duna an han infiam bawrh bawrh hnu hian mahni in lam panin an thurel ngaihtuah zui reng chung chuan an inmang tha ve ta a ni. An hun tiam a rawn thleng a, Hetia kham khuai la tura an chhuah dawn zing hian khaw in tin mai chu an phur tlang deuh nge ni? Hma takah tuk thuan an ei fel duak hlawm a. Rei lovah kawtchhuah an rawn lawi khawm a, heta a khaw nawta hna tlangpui ang maia an han lawi khawm meuh hi zawng an phur bawk nge ni? Valupa Vawmthiala mawlh chu a khi deuh reng mai a. Chutah veng mawng atangin Pasaltha Ralthanga leh a pawlte an rawn inhawt buk chho ve leh a, Heti an veng pa ho leh tlangval te hova an rawn inhawt buk chhoh chinah meuh hi zawng kawtchhuah a lo awm sa tawh pa ho leh tlangval ho te chu an au hluah hluah ta mai a. Heti an ni hovin an lo auh tan tak auh lai hian Pasaltha Ralthanga phur ta thut lah chu a ban phar meuhin a rawn lam chho ta mai a. Hetia a rawn lam chhoh lai hian a ke chheh rem zet mai chuan kut an lo beng zui ta thup thup mai a. Chutia kut an ben tak chinah phei chuan a hma aiin a phur zual ta sauh sauh mai a. A changin hnung lamah te tlan kirin, a changin mi inkawm karah te leng leh leng lovin a lam lut ta kut kut mai a. Kawtchhuah a lo awm sa tawh te chuan, E khai, Pasaltha Ralthanga ho ngeia kal tur chu kan phur a rual maw? A thlum tha tha kan han pir tur mawlh zawng ha hi pa sawi zui a ni ngei dawn e ti tein an lo au hluah hluah mai a. Chutih lai chuan lal inthlang maia a in atang chuan Chalbura pawh a fapa Chalhlei pawm chungin Parchhingpui chuan a lo thlah liam ve mek a. Rei lovah an ni nupa pawh chuan Vengmawng atanga Lalmual pana Pasaltha Ralthanga rawn lam chho mek chu an han hmu ve a. Hetah meuh hi chuan a u Lalpa Hranghleia a lu ka puia lo ding khi suk suk lai chu Chalbura chuan a fin chho ta a. Chutia an unauva an han inhmuh takah chuan Lalpa Hranghleia chuan inchhung lamah a hruai lut vut a. Chutah a vaibel a han pak tual hnu chuan ka nau. I tel ngai lohna lamah i ṭuan dawn avangin va fimkhur hle nang che. Chawnglen khawkham saw a sang vai vai hle a, chu a chhapah kham pang khuai thlar inkhaina saw hmun chhengchhe lai leh a sang lai zel a nih avangin fimkhur luat a awm lo tih hre teh khai. Chawm lai nei i nih hi inhrial a, thinglawn thiam leh chin hre deuh an tam tho avangin phur thutah a che berah ṭang lo la a ṭha ange, a han ti a. Chalbura chuan a u thu hrilh fing tak tak te chu a lo ngaithla khiau a. Hetia anni unau an inbiak lai hian Ngurhleia chuan a nau Chelhleia chu a pawm chak thu te chu fiah mang lo zetin a pate hnenah chuan a lo sawi ve nasa mai a. Chu veleh Laltei chuan, Tiraw Taite, kan naute chu i zuk pu ang, tiin Ngurhleia chu a rawn kai hrang nalh a. Hetia anni unau an tlan chhuah lai hian Lalnu Dartleipui chuan, Lalte, i nu chu lo leng nghal turin hrilh tawh aw, tiin a lo chah zui ve ta a ni. Khawpa ho ngawt pawh mi sawmnga zet an ni a, an zingah hian tlangval rual ngat, pawla sai hma bak leh pumpelh tawh te nena chhiar telin mi sawmsarih chuang an tel bawk a. Hei bakah hian pathlawi zang hang chin ngat, tleirawl than thi pal tir mawng mum hmuh fuh apianga mengda vang nghal raih thei khawpa chinchang hre tawh ngawt pawh mi 30 an chuang hial a. Hetiang reng renga inpawlh nuk maia a huhova chawnglen tlang an han pan mai hi zawng an nuam ti lutuk chu chang tum thawm nen, ring zet zeta nui ri nen, an kawn pelh hnu ringawtah pawh lawi pahur rim a nam hak hak thei hial mai a. Rei lovah chawnglen kham chhawr dawh sang zet mai chu an han thleng thla huk mai a. Chutah meuh zawng a thenin ram hrui an chhat a, a thenin bawmrang an lo tah bawk a. Khawi thing tur zawng pawl leh mahni buai buaia buai nghal rum rum pawh an phe kual nasa mai a. Chutia an phet suau suau lai chuan ni pawh Vanleizawlah a ding tle sut tawh a. Chutah le an duh ang tak maiin bawm rang tam fe mai an han tah zo va. Chu mi hnuah an ram hrui chhah tam fe mai te chu kham chung lama lawnpuitu tur an han inruat ta a. Mahse an duh angin khawi thing tur hi an hmu tam ta hauh lo mai a. Mahse heti chung hian an pasal tha Ralthanga ho na ngei chuan an tum hi hlen an tum hle a. Chutia kham lawn thei tur deuh thing thiam bik riau an han inthlan chhuah lai te chuan pasal tha Ralthanga lah chuan kei ka lawn ang e. Kha nangni zawng pawl a sai hma bak ta lah in tam, kei anga chi thlauh keu pawh la awi ta lo te tan zawng hmun chhengchhia hi nel mi vak va ni suh khai, tih tein a lo au leh lauh lauh thin a. Mahse pasal tha ah pawh pasal tha ropui chin ngat Ralthanga hi awl an tum hle a, Chalbur nena inlawn san siak an lo tum ruk rauh rauh tawh pawh chu a tlawlh ta tlat mai a. Chalbura lahin lawn a chak thu a sawi ve zauh zauh reng a, mahse khawpa hote hi mi a nileng an nih loh avangin an pasal tha ropui ber ber pahnihte hi chet tir an tum hauh lo a ni. Chawnglen kham chung lam a hnuai atanga han thlir mai pawha van a tawng a ni mai awm e tih tur khawpa sanga lawn mek mi 20 te chu an kuk chho rai rai reng a. Kham khuai bu inkhai bawk thluah pawh hmuhnawm thamin kham pang sang zeta a chhawr dawhna puk phei ruihah chuan a bawk phei thluah mai a. Tuibur hmuam dali vel awmah chuan mi 20 te chuan kham chung lam chu an kai chho ta ngei a. Hetia kham chung lam an han thlen hnu hian an hrui bah chhoh te chu kham chung lama thing rinawm lai tur zelah chuan an thlung nghal mawlh mawlh a. Chu mi hnuah an uai thlakna tur atana an thlun bikah chuan an rawn uai thla leh diak a. Chutia anni ho an rawn thlen lai chuan an ur hmasakna tur meipui pawh an lo tuah khu vung vung tawh a. Chutah khuain a huat chi ngei mai, thing khawi tur leh thing hnah hrang hrang te chu meichher te nen chuan an han tel belh bawm a. Chu mi hnu chuan pasal tha Ralthanga ho ngei chuan ramhrui thlun sa ah te chuan an kai chho ta a ni. Mipa hlir mai puitling rual ṭhe ṭhaw, mahni tawkah kei ka ni e, ti ngam rual ṭhah mi 70 vel lawn chho ta te chu an rak chho nasa mai a. An zingah hian Chalbura pawh a lawn chak pawlah telin ani hian a kawng zawnah bawmrang a tai vawn rah mai a. Chalbura bakah hian midangte pawhin bawmrang chu an tai vawn far mai a. An zingah hian pasalṭha Ralthanga pate tai vawn chu a lian ber nghe nghe a. Chutah thaphur tawk taka lawn chilh an ni bawk nen. Khamkhawi bawm lo uai thluahna bul an han lawn thlen chuan an meichher ken te chu thing hnah chuan an han khuap phui a. Chutah meuh zawng khawte deuh te lo hal khu chu a tiat mai awm e tih tur khawpa khu nasain an han ur zui ta mai a. Chutia meikhu an ur lai chuan a thli beng zawng chu a dik ta lo deuh nge ni. Pasalṭha Ralthanga mawlh chu meikhu chuan a bawh nasa ta mai a. Hetah meuh hi zawng Pasalṭha Ralthanga chu hnaptui nen mittui nen a khuh thum ta kelh kelh mai a. Rei lovah phei chuan a khuh nasa ta tulh tulh a. Chutah meuh zawng Chalbura chuan, E khai Kuthang, hnuai lamah khuan chhuk ta rih langin han inti thawveng ta che maw? a rawn ti ta sap a. Mahse Ralthanga luhlul chu a chhuak nghut tawh mai a, E khai ni lah lo ve le. Hetiang khuai kham lak ni khuah te hi zawng mawngkaw lama khu chhuak laih khawpa ur hmasak hi a ngai ngai a. Lo ngai reng rawh khai, ka chhungpui nu bula ka zal tikah meuh pawh ka la vawih khu sat sat awm a nia, tih leh uar zawka a meichher chhem khuk chu a han rual ta mai a. Chutah meuh zawng an bul vela bet ve far tlangval ho chu an nuih a za leh ta em em mai a. Tunah hian khuai bawm te hi a darh zawnga a inkhai avangin tiang hian hmun danga an tih ngai lo ang deuhin a huhovin an lawn chilh a ni ber a. Heti a ruala an lawn chhoh avang hian meikhu avanga chhuk bik nih chu an tum lo hle theuh a. Sawi tawh angin Pasalṭha Ralthanga ngat phei hi chuan a mawng lamah an urna khu hi a chhuak hial a nih pawhin tiang hian a la beih zel dawn thu a la sawi cheu cheu mai kha a ni a. Heng a tawngkam mi ti phur thei zet te hian a naute ho chu a ti tang sauh sauh mai reng a, chutah meuh zawng hlawhtlin ngei pawh an tum ruh zual ta hle mai a ni. An duh ang taka tam thingkhawi tur an hmuh si loh avangin Khamkhuai mang ang thlawk vir luih luih te chuan Pasalṭha Ralthanga leh a pawl te chu an han seh chu a ni ṭan ta mai a. Chutah meuh zawng an diar te chu phelhin an invai buai deuh hat hat mai a. Chutih lai chuan hnuai lamah lah pa ho te leh a lawn ve lo te lah in haw haw in an lo fuih khawk ruih ruih mai a. Pasalṭha Ralthanga bawk chuan, Khai le, mahni ai aia zang neih te zawk heng te mai mai hi zawng tlan chhiat san awih lova aw niang, naute u. Khawi nge ka hma zawn ami hi ka han beng darh anga, hetia ka chet thawh lai hian meikhu kha lo ur teh u khai, tih leh a hma zawna khuai bawm lian fe mai zen chu a han rual ta mai a. Chutah meuh zawng a bawm chhunga lo tang khuai rual te chuan Pasalṭha Ralthanga lu chu de tuar khawpin an rawn bawr huk mai a. Mahse heti a hmai vel an seh tak hle chung pawh hian Pasalṭha Ralthanga hlawhtling inti hi a la nui dir nget nget mai a. Chutah khuai bawm pawn lam chu a han hai thla duak a. He mi hnu hian a zu thlar chu nuih dir ngut ngut pah chuan a zai thla ta ngheuh ngheuh mai a. Chutia a zai thlak apiang chu a bawm rang taivawnah chuan a vawm lut ngheuh ngheuh mai bawk a. Chutia an hotupa berin chet a thawh tak hle ah chuan midangte pawh chuan khuai seh tuar lui hram hram chung chuan an hma zawn chu an han buaipui zui ve leh ta a. Chalbura pawhin a vawi khat tihna ni mah se zei takin khawithlar chu a hlawi hlaih hlaih mai a. Thawhkhatna an han zawh hnuah hnuai lama lo dawhtu midangte hnena an pate taivawn an theuh zuk hlan chhawng tura an han tleng thlak meuh hi chuan Pasalṭha Ralthanga hmui mawlh chu kawr thindeng tiat lawih maiin a lo vung puar luah tawh mai a. Heti khawpa a hmui a vun nasat lai hian a hnar te chu a lang tlum kak tawh mai a, mahse mak deuh chu a mit ding lam pawh a vung phui vek tawh chung chuan a mit vei lam erawh vung eih lovin khuang tum tiata lian maiin a la meng ku thei mai a. Hetah meuh hi zawng hnuai lama lo chang chhawngtute lah nuihza, a lawnpuite lah nuihza bawk. A khai, i mit lehlam vung ve teh eih lo kha engvang tak chu ni maw? tiin Pu Satluaia chuan a han zawt ta hial mai a. Pasalṭha Ralthanga chuan a theih ang anga nuih pah chuan heti hian ka ti mai zel maw le? tih leh a mit la vung lo lama a khawihnun hum deuh ṭut lai lian fe mai bel chu a han rual a. Hetia khawihnun a han bel hi a laiah zungte tiat velin a lo hawlh kua chu niin. Hetah meuh hi zawng tlangval leh pathlawi rual te nuih zata lutuk chu an let tawp tawp ta mai a. Heti an nuih hle lai hian a ni Pasalṭha Ralthanga lah chu chak takin a lawn chho leh zut zut tawh mai a. Chutah a ni ber lawn leh ta daih si chu an han zui chho ve leh ta diak a. Hetia a thawh hnihna an han beih leh viau hnua mai vung chip vek khawpa a rawn chhuk leh hnu pawh hian a mit vei lam hi chu khuang tum tiat vel khan a la rawn meng leh ku thei tho mai a ni. A thawh thumna an han zawh leh takah chuan Pasalṭha Ralthanga ho nge nge Khamkhuai bu te chu an tukdarh hneh ta hle a. Chutah zanriah bawl hun velah an han zo va. Hetia an han chet zawh takah hi chuan hnuai lamah an khaw in zawng zawng chan kim vek tur chuan a thlar chawp chuan an han chep leh a. Hetia an han cheh kim vek hnu hian Lalpa Hranghlei hnena chhiah kal turte nena an han cheh hnu pawh chuan a lo la tam fe mai a. Chutah an Lalpa chanbil nen, chhungkaw sawm dawn chanbil tur nen, heng hmeithai pachhiate chan tur nen lama an han phurh takah chuan Pasalṭha Ralthanga mawlh chu a rit pawlah a ṭang zui leh ta ngei a. Hetia an han haw kawngah hian khawizu chu a lo pir hnem deuh nge ni? A kuain a zut kawng tluan ta mai a. Mahse pasal tha nge nge Ralthanga hi a mawng a put kawng tluan chung hian a pen zang heih heih hle a. Hetih lai hian a mit lehlam vung phui vek si, a lehlam a meng ku mawlh mai hian a kalpuite hlim hi a ti zual hle a. He mini hian Chalbura pawh a vung ve viau a ni. Zanriah bar hun tir velah chuan khawchhim lamah khuaikham latute chu an rawn thim lut mep mep mai a. Khawnawm hun a ni bawk nen, naupang tual chai leh mipui mimir hrim hrim tual chai te chuan an khawpa ho leh tlangval te kham khawi la chu an lo hmuak hlawm a. Chutah chhim veng tawn tirah an han intawk a, hetah meuh hi zawng an hlawhtling bawk nen a khawnawt mai chuan an ri ta luih luih mai a. Chutiang khawpa an boruak a han tan chhoh leh takah chuan Pasalṭha Ralthanga bawk chu a rawn langsar leh ta ber a. Hetah hian a khawizu phurh bawr luih mai sukpui zuk zuk khawpa uar chuan dai atangin a rawn lam lut ta nge nge a. Chutah meuh zawng khaw mipuite lah chuan a hmel hmai vung kawh luah mai leh a mit vei lam mengku mai si te chu an nuihpui nasa leh ta hle a. Pasalṭha Ralthanga remhriatna ṭha zet mai. Khuai lak laia a mita khawi hnun a bel hlauh mai hi a hnu leh zelah pawh chin than takah an nei ta hlawm a ni. Khiangtlang khaw vang lai zet zawngin pasal tha rual an nei tha bawk si. Tlangval rual te lain an pasal tha te an thlawp thiam bawk nen khamkhuai an lak dan chanchin ngawt pawh sawi a hlawh leh ta hle a. Heti khawpa an chetna apiang maiin Lusei khaw dang a than ta khat zelah hi zawng Lalpa Hranghle leh a pasal tha rualte ropuina hian para chhuang hi a ni hawt tawh a. Mahse sawi fo tawh angin heng pasal tha rualte hian an Lalpa hi tluk zo an la awm chiah lo nge ni? Chalbur tak ngial pawhin ram lamah thang a la chhuah lo tlat mai hian a u hi tluk lo enah a la entir lo thei lo va. Heti lam kawngah ni lo ral lukhai tam lamah erawh zawng Chalbura hi a u hian a tluk tawh lo tih hi khawtin sawi hlawh a ni ve thung a. He a hming ropuina hi a u hian ramvachal nih lamah hian rawn khum leh se tih ngawt mai hi a ngaihtuah a. Hei erawh hunin a la hrilh tur thil a niin a duhthu ngawta hlen thei a nih bik lohna hian rilru chu a ti ngawl tawt ve viau ang le. Pasalṭha Ralthanga pawhin a hming a chher lian zual hle a, ani hian Ralu lah a kai tam. An lalpa leh a nau Chalbura te dawt chiah ani hi a ding vuah mai a. Ani hian an lalpa leh Chalbura te tih loh chu pasalṭha dang awm ve te chu a khum vek a. An pu ber Lalngurkhama khua Mauzawl an awm lai a ta tawh Ralu a khai tam em avangin pasalṭha Ralthanga hian nopui lah a lo dawm daih tawh a. Hei mai bakah khiang tlang an kai hnu hian Lalpa Hranghle kut atang hian nopui a dawng nawn leh a. Hengte avang hian Pasaltha Ralthanga hi tualmi Pasaltha te hian an dah sang fal leh nalh a. Hei tak hi an Lalpa leh Chalbura te nen an inkawl zui leh ta bawk nen an hming hi khaw tam takah chuan Lungthukim Pasaltha te ti te pawhin an sawi thin a ni. Khamkawi an lak atangin ni sawm chuang a han liam leh a, hetah meuh hi zawng favang awl len hun tak tak an kai tak avangin mitin te chu an hlim tih loh rual a ni ta lo. He hun nuam em em mai hian Lusun fate lah an lunglen a kaihthawh sak a, heng an lunglena te belh chhah tur hian Lusei ram tlangtin ruam tin te chu a mawi zual hle thin bawk nen. Rala ruah bing sur paw chek kara chhimbal nupa zam raih thin te chu an han thlir ngawt pawhin pa lungleng zual te chu an mittui a far thei hial mai a. An lunglenna te hi hla a hrilhin tlangtin mualtin a ngir, buan nelah satin a kai e an ti. Hringtual mawina hnutiang chhawn pial ral kai tawh teh u, kir zai rel ve tang cheu maw? Titen he hun nuamah meuh hi zawng mithi tawh te hial chu ko kir leh tak an nap thin a. Hetiang khawpa favang hun nuam an thlak hlel a, an lunglen hun a nih avang hian Lusei fate hian hna an thawk nasa tih hi a hril chiang viau a ni. Tukha chu Zawlbuka an khawpa titi thiam tak tak pahnih Pu Sawiluta leh Pu Kawlvela te chuan tlangval zing tho hlawt te chu fiam pah zelin titi an han vawrhpui a. Anni pahnih hian an em pai tah lai nen Zawlbuk luhkapuiah tlangval ho te chu an fiam nui kar kar hlawm a. Heti an fiam kar lakah hian a hmania khualpang zin thian dun titi chu an sawi kai zui ta a. Anni thian dun titi chu Dengsata beng verh zawng tak mai a lo ni a. Hetia Dengsatan a thut hnaih sauh sauh lai hian tlangval dangte lahin phur takin an rawn kil ve tiu tiu va. Chutah Pu Kawlvela chuan a thil sawi chu rawn sawi zawm lehin, A khi tlang hmawngkai ngawpuiah meuh khi zawng, tun hma zawng pawhin Sele chu a kai zauh zauh ve an tih tak kha maw? Nimin lama khual rawn lawi te kha hmawngkai ngawpui thlang maia khaw pakhat buan hmun khawpa an ni a, anni chuan chu Sele chanchin chu an hre riau va. He Sele hi a ki kheh chuar ngawt pawh a tam. A ki chuar karah thimhmul bak an kai hat hat e tia an sawi rual khan he Sele hi a hrang riau ve tih kha an sawi tak kha maw? He Sele hi khawthum pasal tha te chuan kah tumin an bei tawh thin ngei a, mahse a chet velna khan hi a ngaw a chhah em avang nge ni? Heng khawthum pasal tha te hian an mit bih fuh thei hlek lo mai a ni awm a. Anni beidawng an let leh hnu hian khaw dang khaw hnih lai pasal tha rualin an bei leh hnuah anni chuan amah chu an bih hmuh ta thuak a ni awm a. Hetiang reng renga ram sial lian hi ka la hmu lo ve, tiin an pasal tha kum bih chin changlam tawh chuan hahipin a sawi zui e an tih kha maw? Marawh chu he sele hi a kawlh tih piah lam a ni tih kha an sawi ur hle a. Thenkhat phei chuan ral luh khaw lalpa sepui pawh a rawn rim thin e an ti hial a. Marawh chu he sele hi amah changtute hian an hmu ngai hauh lo tih theih a ni e an tih tlat chu a han ti sap a.